Kangal ui hi Turkey a khoi pakhat kangal atanga ron lar chho ani a atir chuan ran rol veng tura vul le khoi ani beram le ran vul dang te chu heng salo om si halle savom tilak a veng him thin ani kangal safar hi Turkey national animal ani a an chakin an huai hle a rin om le rin tak tak mai ani lo om a hnai in an thema le a an in ral reng reng bawk thin an hmul hi a eng le a uk in pawlh mawi tak mai ani a hmai kawr ang tak mai in an hmui bawr vel hi a dum kaw mai bawk ani a nu hi ke sawmli bawr vel thleng an ni thei a a pa hi ke ji sawmruk bawr vel thleng an ni thei bawk ani an mahni hi an felin an zaidam em em a amarawh chu training tha tak pek loh chuanin mihring naupang bulah dah chi an ni vak.